ole cross sa za hian hmangaihnaa ka chawlhin ka pan min hre to Christian lo number somli panga kharon rikhui sa ka mu zo lawe thia da chu kan da ngei to maya a phu tu to bo ha kan soya hela hi sap la chuan my father know it tinia ka pan ria tina nia Christian labua hian a phu tu hi LW ti ringo thiana in da Leonard Weaver tina nia Leonard Weaver tinia mizo chonga letu hi Christian labu he nen ta lawa mizo ro lu ti bua chuan ro muala lunglon ti ani la thatak mai ani d ki in transposing plus 2 in kan sa don ni hmangaihnaa ka chawlhin ka pan min hre to adu zong ka ti a piangin malamin som fo tree tran hmangaihnaa chang ka hria tin ka tan mal som na lung aya in chir avangin ma nai na ka kha kan soi thin kan leng khom la solfa ang tlap tlap ka ni lawa am pai kha thina kha siam rem zel tur ani tuna bo kan han siam rem thina ni fa ka o ma po in ka pan min hre to ale hre o ma ka o min ven se tun thengin min la troi fo va lo om si nga po lom takin kein ka zui ang zai on tlang thengi tihan chang ni anan sa chang thum na hi an sale lo tiang lal pa choi moi tu rin in pela ko vela ya hi suana zong zong nen pan la lo chokam che ilom na chua chuai lo vang lal pa ma chua lal pa chu fakin lo zai la zai on tlang thengi ti khan du tok le phot mayang le